Vàng khô pui angui zota ziek tu dom pachuau then nga na helho kem pakhata chuan an rilai lai maya atuk maya poisa tam tham tak an don to dona wangin an eng thol hle hlom zan are tial tiala an thompo chu azoi ve tial tiala chuti lai chuan an buk pakhata ero rin te chu akut nung khir vekle aka pona no chung hian alet reng thunga abula helho tupa lo thunai chuan zurim anam huma rin te chu aron chul le ta dun dun mai rang takin ama ron chul tupa ku chu rin te chuan alo lengson vata ma se chupa chuan rin te chu aron thut nai sau thung rin te chuan akut pani an phuar kop chung chuan lo nam sona tuma ma se chupa chuan rin te ban chu alo man beta rum fe mai hian han mel runa rin te chuan lau kher mai zurim nam huam le aza kharim nam nen athan barim nena inpol noi mai chu arim che em maya Risel vak lo tan phei chuan arim ringot po chu nat pui tlok tham ani hial ta ve ang chu ta rin te chu aron thut nai le sawa akut le lama rin te kut nam bet chung chuan ale lamin rin te biang chu han chul hau hawa rin te chu atal ora re vak lova chuan chu pa chu atlo le tatual maya chu pa chu muang chang hinaron tho tuya athin rim dan turangai tua chuan rin te chu hlawin alo khur lok zoi thung ma se chu paron thole chuan thin rim mel apu hau lo maya tenom zet hian rin te chu anui vura amit menga chuan me cherop na hlir mai hi akhat ani ber mai chuwa mel ngei om le ten om zet mai rap om bok si chu athin rim eng phiar mel ai po in alarap thlak zok hial ta ve ang akam sir vel chu alia khu zawa rin te chu ten om taka mel chung hian anui sunga rin te chuan lau tak zetani ma se an mi le sa te an ron lu chu ave renga wangin aduang tak po in ache thei mai bik lova nakin dewa chuan rin te in ring lo lai chu aphi tho lopa kongkalama chuan anor pheita nok mai pona nor chuakin buk fal deuh hlek ma chuan apot chhota a ama aruya wangin adu angin akalpui thei silova aho te pani chu azon chhotir taringot maya bukalo omsale zulo in mek pani chu achu atir ngala rinte zon tu te po chu ngoi rengin an chhuak vele ngal bok rinte chuan achunga thil lo thleng tur chu ngai tu ngam lo chutiang chuan voi tam vau titi thlem titi hian rinte chu min alo tum to thina ma se zanin chu tharum tak po man a hre mi lovani ti achiang ta hle mai rin te chu athato pin tal chu a han tum ve ngial thina ma se atan na sat zo pole aku chu anating mai si tran pui tu kowahan aw chuak tur po in aka an no saklata aw chuak theite reng po ni se helho zinga tu te chain nge ron pui du te lulang ni athin rim lutuk le hlau bok si chu amit tui atla zoya chuti lai chuan misual pairo chuan laina na chete ma nei lo hian alo mel kur thung voitam takarhil to chekha thatakin in pela kanupui niro kati chekha tuna chuan idu lova thataka en koliso to lo ti pa in aron hnai chil a dim baksak lo hian rinte bop pani chu ahan pot mar zot maya rinte chuan thei top chu en lo leng vaka ma se asot tampui lo kher mai akeleng vak le aban lo vai vak chu poisa lovina bo beta rinte kut phuar pani chu apuma ahan nem be saka akeleng tur chu athut bet ngal boka ama apalianin achak bok nen ruivia win langma se rinte chuan anne lo kher mai rinte po chu a thei pato pin ala tal lai laya ma se ati thei ber chu alu thlek ton deu sek chu ani mai ama thut bet tu chuan akor chu han hlim chho soka rinte kut chu apuma anem bet ngala ake kor kilna chu akut lelam chuan a phel muala chuti lai chuan rinte chu amit tuya sur zunga chantu le pui tu anga in ama mo tak zetani
chu mi sual pa chu ameng phel phung to rin te lo tal ve fat fat bok nen a ke kor kil na chu a phel mai theilok lova chuta ado theina chona tlin talova ni ang rin te ke kor kong ale a kor oma chuan tham kopina han choi kang vaka chuata chuan a han so ngeng maya chuta meu chuan rin te chu azal deuh nok mai chumi chung chuan a ke kor kil na chu a phel theita rama rin te chu a kwai bok khup thoka amal pui hnung lama thut be pa chuan a ke kor chu a po thlak sak mol mola rengial a be hnu chuan a ke kor chu a po do sak ta vek mai inti thei faran mai hian a tho huam huama rin te chu a chip sama a han pot tho lop maya kwa bet chung chuan a kor chu phel saka han tum le a rin te chu tan na men lovin a tang ve ma se ani me che om nem le pumro te zok choko puar po e ngai lo le chap cheto tak mai chuan tha ani tlem to ro pui si reife a be le hnu chuan a kor po chu a hli sak le ta nge nge a akor noi ro chu a phi in a phi chiat sak vek thung rin te chu ke korte chau ha in chuata chuan amukom chal tamai achunga thil lo thleng rap thlak tak mai awang chuan rilu fim le mu mal po a hrelova engkim mai chu amumang angrua in a hreta ani zorina ma kal chu a chaw to hle maya ma se azui tu chuan minute khat lek po adina phal ei silo a ha lutuk chu a thi mai te ain ring rum hiala ma se zorina chuan akal muan hlek po in silai chuan a hol nok zel si atopa a chaw lutuk chu leya a thu nok maya zorina chuan han tham thole ngala han tuma ma se tong po tong thalei theilo hian ka kal thei to ngang lo min tha jok mai ro kapu ati tamaya zorina po chu ai ngai to wang mai atha chuan kong a bo hlau si kong bo khotlai na chi ani to ei si lo ti a hre chiang akal lui ti le thengem ti la hriat ani bok si lo chuta zorina chuan heta thadringo tur che hian inun kha ka zu lo ina I hlen photangai ani lo chon a hnu in ka hnu kang che a han ti a chupa chon engtin ma chang lo atong chuak pe ngang to lovani chuta zorina chuan vin zet hian thoro a han ti tuara ma se chet po a che to lo zorina chuan ami tha pa mobile chuan an omna bulvel chu a han en kwal thuaka chakdeu hleka chang el kung ni om tak ding chu a han mu hlau mai chulam chu rang takina pan chho ngala malte tiat le kung thum lai hi alo ding thianga kung kha chu a chok muka a na a chok le thota ti chuan a hnuk thlata a ami man pa bul azuk thlen le chuan angro ti pa in a hmui chu han me an sak ngala chang el chu mun thum a fik chum le moka leya chuan han hlap sok soka chu pa ka chuan a sor sakta a voini voi thum a sor nu chuan adang ro lutuk po chu tlemin a zia om ta deu chuta zorina chuan ikale thei to ang tho nga ro ti pa in akor oma chuan a tham thowa chupa chu chawti hriat tak mai hian a ding bulak laka zorina chuan I thei nge ngai ti le norkal chu arole ta ngala chuti adar kar chan ve vel zet an kal le hnu chuan a chaw le ta hle mai ma se adin dona piang chuan zorina chuan anor kal lui ta zela ti chuan zorina tharing chuan a kalani ta mai atopa chuan chupa chu a khup domin ading le tatlat maya chuta ha tho huam chung hian kapu nangma in kal to mai ro ka ti thei to ngang lo kem chu khutilai mai khu ani to a heta tang hian ngil takin kal zela ipo mayang a han ti chuaka a soi zong te chuan a khu bor boka zorina chuan ani chuan a tra ma se isoi ang ani le silo chuan nang hi ka that tho don che ania a han ti a ami man pa chuan kapu dot ka soilo khongain kanun na chu minzu asak ram ro alo ti a zorina chuan a tra email hi ka mule ngai ani chuan ka mu rualin I thi ngalang hola heti ang hian min nok sak zinga telle to ngai su a han ti a ti chuan akal san ta ngala zorina chu man mo takin akal hlokloka ami man pa soi ange nge chuan an kem chu an lo hlat vak to lo hi alo ni a
an ke ma thlen don chuan thom dim takin a pan hnai hret hreta thom are dia ka wangin an mu hil to hlomani aringa ma se chu chuan a fim khurna chu chete ma in atikiam chuang lo a hnai ber buk chu a pan ding ngala buka chuan bati alo la in chit eng teng tenga wangin a fim khur kher mai thoma han ngai thale wang phota chuta man mai thei turin a silai chu a hum nget sau sawa ma se tul to pa lo chuan silai chu man lo hra ma du ani a chan po chan chhuwa turan tam si a chu mai ba ka hel ho chu engza chi nge an ni ti a hriat lo wangin silaya in ka ra la chuan atan hne chi an ni don lo ti a hra chiang em ani ti chuan bu ko ta chuan han ding le wanga thom dang a hriat lo wangin thom dim takin bu kongkhar chu a pan ta them maya bu kongkhar a chuan han dak de a mi pathum hi an lo thal phang maya an mutui mel hlom kher mai ti chuan zo te ang maya thom dimin bu ka chuan alu zala an silai chu a khom sak ngal veka chuta kongkhar nai beramu chu aka huble adula vi chu a han rual ta a ma se athitur chalchang han in leng thoma a thian te pani chu an ron har ta tlat mai pakhat don tho kang lai tak chu zorina chuan avi na chemphoi zok pa chuan a han vom ta a thoka chuan chemte chu atlang ngal zok mai pakhat la om chu alo aw chuak thota ma se zorina chuan awa zuan ngala aron tho kan felma in awa bo thlule man rama aka chu hup sakin chuata chuan anor bet ta ngala chumi pa chuan chemte avom pa la tlumai lo chu a han tlo let top mai boka thole tur om to lo chiang kher mai ma se amma sabera apuma avi pa kha alo la thilo na samai chuni in ron thole atum tamaya aka hupa abo be pa chu voile khata aring chu han thruai sak sok maya ari muka ani po ring ru thliakin chezui tur om talo avi masak ber pa thotum le lai chu angonga wakwa betin napa in mi man te kha khoya nge in da a han ti a chu pa chuan theile theilo hian an da na lam chu akoka engza chi nge heta hian in mi le sa om cheu a han ti le a chu pa chuan somvel ati troka chuta mang thale ti pa in aring ru chu a thuai chum ta moka buka tang chuan arang takin zorina chu a chuak ngala buklo nai berlam chu thom dim de vina pan le ta chu buk chu a thim deuh thria pa uluk takin thom chu han ngai thale wanga trap in nit fai thom ni om tak a heta tlat mai fim khur le zualina pan nai shreta buk chung chu a thim veka wangin tu tenge oma engza chia nge om ti a hriat thei silo asilai chu mangmai thei turin ain ring pana a mobile a chu phorin buk chung chu han en ta a arin lo lutuk tak main arin te I saruak ngal ngata alo mu chu amutamaya abula chuan hel pakhat hi saruak vekin alo mu nar bor boka midang tu ma an om velo chu makati hle mai buk chunga lu chi a zurim nam huam huma wang chuan chu pa chu amu nget hle ang ti aring maya ma se fim khur takina pan phei thema asilai chu da in achem te jok chu aphor ngala chuti lai chuan rin te chu aron che a zorina lam chu aron hoi ngala chu vele thoma nei lo nan zorina chuan apan ngal ruaka aka huptuma a hmuiwa khoi chuan a hmui chu an lo no vekani ti arheta a zorina chuan phoi sanghal pa in keima kani e thom nei mi su a han ti sa a zorina mela hmu rual chuan rin teilung chelutuk chu a tap chuak tamai arang lutukin zorina chuan alo hup sak ngala ma se abula mujang thal hual pa chu aron cheta rut mai chuta amu hi le mai done mo ati lai chuan chu pa chu aron in beng kang ta ur maya thil a fel don lovani ti a hriat chuan zorina chuan asilai kom chuan an chu chor maya chu pa chu chuata chuan a let thale ngal huang mai chuti lai chuan rin te chu lung chewan kain ain ni hlopa chuti ang em a me chelung che mel chu ala mungai lo aban an phuan le ake an phuana chu azai chat veka
rin tei kapatanga thi sen ron luang chuak hil deuh to a hmuh chuan zorina chu a hik ngal mupa thinrim na chuan aron tuam ngal hlup mai a ke korte le a thomhnaw dang te chu a chhar khawm sak sok soka rin tei chu pe in haro le i chunga thil thleng hian min khoina kher mai apoi ka tirituk karon tlai hretani atia a chut thluk pa lam chu a hoi ngala rin te I an tron na nge mai chuan a kut le ke chu a tron sak ve a ka po chu a hno sak ve mia chutia ati mol lai chuan rin te chu aloin hak ve mai ringa ma se rin te lam awa hoi le zok po chuan rin te chu chelo changlo hena om nga in alo la om veng mai chu ni in a mai hupin alo la in nit hlop maya muang chang theinia in hriat silo wangin o kadam thlap hian zorina chuan heta hian re takan om thei don lova kan thian dang te chan chua he hmuni kan chua san watangai ni khonga in I thom no haro le a hanti a ma se rin te chu biak lo ang chi a hian a om nga in ala om renga zorina chuan a lainat ngei mai ente rin te hetianga I chunga ti tu chunga a hian idu to kin chevero le hei ni kho thelova a om lai hian ti pa in rin te dara chuan dim te in a han vuana ma se rin te chuan mi a ang mai hian a mel ngai a mel renga zorina biak na po chu se om po in alang lo ti ngai na dang om ta hek lo le zorina chuan a thomhno chu charin ama chuan a hak tir taringot maya a thomhno a hak tir vek nu chuan a kai thowa ente rong takapong sual tu chehi engtia ti ve nge idu a hanti a chuta le rin te chu ron har chuak thut ni om tak hian ama pong sual tu chu a mel takal maya thinrim luat tu ka wanga a he pet fan chung hian le saruak veka ama pong sual tu muka kuang mai chu a thei to pana in han chir ta a chu pa chu har zok maya a dan chu makati ngei mai zorina chuan buk chung chu hanti eng zual dewa idu to kin soi saro le ma se man mo deuh la o ti pa in kong kalam apan san tangala rin te chu hoi kwal vuala chem the ta na an man thir mum rit deuh nel nul chula in chu pa bula chona handing ka tra maya chu pa mang ang mel chu khongai thlak takani achunga khongai na le lain an lan tir theilo tu sazuwa tak mai chuan a han hlap ta sia maya chu pa na tirutuk chu arak chuak the se chuan a ring kherang le rin te chuan a thei to pana chuan a hlap thuai maya a to pa phei chuan chu pa tilmu chu avoke mai po nilovin avo sop ta vek maya chu pa po chuan ni khuwa a hrelo zui ngal mai boka ma se rin te chuan ala du tok mai lo bang chaka silai tun chu a han la loka chu chuan chu pa luwa ngei mai chuan a han hlap le ta sia mai ludup luar khop chuan a han hlap maya ama po a ha kher mai a thluak te chu a piar dar nei nuai maya chuta zorina chu local hnain a tok to du tok to ro phuba chu ilata a hanti a rin te chu chemi lo hian a dinga a tho huam boka zorina chuan tiro kal to ang le ti pa in duat le dim takin buka tang chuan a kai chuak ta a buka tanga an chuak chu rin te chuan midang an dana buk lam chu a kok ngala chulampan chuan film khur takin an kala buka ta chuan an handing deuh deta zorina chuan rin te chu buk nuaya lo tom turina hanti a rin te chuan lo hreina samai ma se an pani alu chu thil ti chi ni a hriat si lo wangin zorina chuan rin te hre chung chu anor lut luita thowa buk chunga bati eng teng chuan buk chung po a en kim meulo ma se a chunga chuan engzat nge omti a hriat rei ruai thowa buk kongkhar bula chuan duty pani thu chung hian an mutlu bora zorina chuan kongkhar chu dimte hian a han hong zala du to ka a hon zaw ma hret chuan duty pakhat jok chu aron har tatlat mai phok zathian zorina chu aron mela aham hai deuh nge ni zorina chu ngoi rengina mela ani zorina la inring sa pen pona lut ani boka
chutia makti mel dewa duty pa inaron en reng lai chuan a chemte hum chu a han vai zok maya chu pa ngonga tanga thisen ron chik tuar le anung chuata le thlak chu en rual chi a chuata azu in vori chor tu chu zorina chuan azuk man le shrama thom nei mi lovin leya chuan atluzal ta dera avaina bukani angong chu abung teu kher mai ma se zorinan adom na athla fel ma chuan a then pa pakhat jok chu aron har vele ta tlat maya pakhat jok ang lo takin tho phana lo nei silo zorina mela mu rual chuan silai chu ta a ma se zorina ku chu a phevuaya chu pa silai chu tur bana tak mai chuan chemte chu ababur chota ma se chu atumna tak ani bik ta hau lo mai aman mo ema wangin atumna ashoka tak chuan va fu se niak phoi mi lovin atlungal mai tur chutia atumna taka afu tak lo wang chuan thil apoi ta tlat mai le chu pa chu arang ngal thota silai po chu zom ta lo chuan tukver hnai bera chuan ain kho chuak zota lei a thlen ma in tuikuk tong chuan ral adita ruai maya a thei chung chu silai man lo tumma se tuna chuan lo thei lo na in anang ta zorina chu tukver lam hoi chona han zuang waka boruaka aom lai chuan a silai chu a met puak ta zoi mai chu silai puak chuan chulai vela zong chu a thong tho chiang tak zetani buk chunga an mi man hola chu thlabar lutukin anon tre chuaka ma se zorina mel an mu chuan an lom lutuk chu an tap chuak hialani zorina silai mu thlok chuak chuan thim jinga po akong dala piang chu asutlang chiang kher mai tukvera zuang chuak pa tlan chiat tumaron thokang le lai tak chu atukhuma azuk vera achala tlangin chumi truma a au chu a au top na anita chutia mi hring au thom le silai puak thuai ri aum to wang chuan zorina chuan man mo bak lengin an mi man te an phuana chu a zai chat moka tu ma chu tonglo tura hrilin a hruai chuak ngal veka buk hnuaia rin te chu ron tlan chuak ve ngal boka chuti lai chuan hel ho silai chu aron puak ve ta thuai thung mai le zorina chuan lao mi su man mo takin khalama khan tlan ula tu ma tonglo tur ti pa inanam kat dora an pia lok thing buk phena chon an tlan lut man chiati in torchlight mai hlai pui chu aron engkwal ta pup maya hel ho chu an thril hain an ham haina save boka zorina te chu an hmu po ni lovin an rin ka kwal mai hi alo ni hlawa zorina chuan ram hnoi ngo chung lama chuan film khur le man mo ru tak chung chuan a hruai ta a thui vak po an kalma in hel ho chu an au vaka an tre tuar hlom mai ma se an ma ni tong vek an mana wangin enge an soiti ero chu tu man an trelo thung zorina chuan ami tha te pani chu an hmunge ni ti aring ngal maya chu wangin an ron zon ngei po aring an kalna tak an thiat fu ma a athui thei ang ber kalson man chu atra ani ti aria ma se eng chit ngam ani lo wangin a mobile eng en chuan ma a hruaya anunga kut in vuan chhong zelin anin zuya lao thong le thin phu zoin zorina chu an zui dor tamai an rana turte chu rin pal mai vek ani awangin anin chui ora a then phei chu thi phung khopin anin chuya lum top tok la bolo ma se zorina chuan tra chu soilo trong ei po phal silo chutia ngat chuan an tlan cheta a an chau top khoka chau zorina chuan a chol puita a chuta chuan trong po a phal sakta ma se zoite te in biak bak ala phal chuang lo chol rei thei an ni lo ti a hriata wangin an ha po la dam man lovang tia chuna kal pui le tangala ma se chutia an han kal le tran chia tia chuan hel ho thom an hrele ta tlat mai an liam na chu mufu in an ron zui ngal hi alo ni a chu zorina rin dan sa vek ni ma se a be se a in an ron ma ta tlat mai eng tin nge ati tak ze lang le chunzom zel tur